Kan Bible-ah hian Pathianin hmangaihna min pek hi thupek angin min pe a ni tih lam kan sawi ve thung ang a. Hmangaihna hi thurawn emaw rawtna emaw a ni lo va, engkim ti thei Pathian hnen atanga thupek a ni zawk a. Chu mi chuan vantlang, khawpui leh ram pumpui nun a nghawng kual vek a. Isua'n a hun tawp lama zirtirte hnena a thusawi kha lo en ta ila. Johana bung 13 chang 34 atanga 35. Thupek thar ka pek cheu hi in hmangaih ula, keiin ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh in hmangaih ula, in in hmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtirte in ni tih chu miah chuan an hria ang a ti a. Thil harsa awm lo ti rawh u, mi zawng zawngin ka zirtirte in ni tih an hria ang tih kha. Mi zawng zawng hnenah Isua zirtirte kan ni tih kan hriattir thei a nih chu. Kristianah kan siam vek dawn tihna lam pawh ni lovin, tu hnenah pawh Isua zirtirte kan nihna lantir theih vek a ni ka tihna a nih chu. Isua'n khawiah pawh awm ula he mi ah hian ka zirtirte in ni tih an hre thei ang a tih kha eng kan tiin maw an hriat thei ang? Philosophical background neiin Bible ka zir a. Philosophy ah chuan eng pawh hi a harsa zawng hlirin kan zir emaw tih tur hi a ni a, Bible kan bel chiang chiah chu a lo simple em em a, zawm theih nghal mai a ni a, hriatthiam a awl em em bawk a, ka thil thlir dan te min siam that sak vek mai a ni. Isua'n eng kan tiin nge kan bula awmte hnenah a zirtirte kan ni tih kan hriattir theihna tura a sawi kha. Mi zawng zawng ringtu kan nih tir thei dawn tihna lam a ni lo va, eng mi nge kan ni tih an hriat theihna tur kha a ni. Khawvel zawng zawng hnenah Isua mite kan ni tih hriat tir theihna kan nei a, Isua'n khawvel zawng zawngah kal ula chanchin tha hril rawh u min ti bawk a. Hetih lai hian thil ho te sawi lan ka duh chu hmangaihna hi duhthlanna a ni lo va, thupek zawk a ni tih hi. Isua khan thurawn min pe lo va, kan hnenah rawtna angin a rawn sawi lo va, Thupek thar ka pek cheu hi a ti zawk a nih kha. Chu thupek chu inhmangaih tawnna kha a ni. Engtia inhmangaih tawn tur nge kan nih kan tih chuan Isua'n min hmangaih anga inhmangaih tur kan ni tih hi a chhanna chu a ni. Chu hmangaihna chu mahni hmasialna tel lo, mahni inhlan ralna zawk, Midangte tana tha tura kan thawhna zawk kha a ni a, chutiang hmangaihna chu innei a nih ngat chuan khawvel pumpui hian an hmuh hmaih lovang. A chhan chu chutiang hmangaihna chu khawvel hian an hriat ngai loh avangin khawiah mah an hmu thei lo a ni. Mahni hmasialna te, mahni tang hma ngaihna te chauh an hmu thin a, Pathian hmangaihna lantirin engkim kan thlak thleng thei dawn zawk a ni. Mahse, Kan hriat tur chu rawtna emaw thurawn emaw pawh ni lova thupek zawk a ni tih hi kan hriat reng a ngai a. Kan zawm lo a nih chuan eng ang nge kan nih thu awih lo kan ni dawn a ni. Chuvangin kawng hnih chauh zawh tur kan nei a, Isua'n min hmangaih anga midangte hmangaiha a thupek zawmin emaw inhmangaih tawn lova Isua thupek zawm loh kha a ni. A chhan chu Isua'n a sawi tawh ang khan, hmangaihna hi thupek a ni a, thupek thar a ni. Juda ho kha chuan Mosia thusawm pek kha an hre lar hle a, kan inhmangaih chuan thupek zawng zawng kha zawm vek ang kan ni dawn a. Isua zirtirte kan ni tih an hriat theihna chhan tur kha a ni a, Keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni pawh inhmangaih ula tih kha. Kan hmangaihte tana nun pe hial khawp hmangaihna kha a ni. Khawvel mite hian ringtute hi sakhaw mi angin nge min hmuh a, inhmangaih tawn angin ni ang le ti rawh u. Dan zawm kawnga duhtui em em mai, biakinn lian tak taka inkhawm ho thin ang chauh maia min hmuh chuan Isua zirtirte kan nih zian hre thei thin lo a ni. Rom Lalram thil ti thei tak mai, a hun laia khawvel awptu khan an hun laia ringtu Kristian te kha engtin nge an hmuh a, engtin nge an sawi thin? Ka rilru hneh em em thin chu, En teh u, Kristian ho in hmangaih zia hi an ti thin a nih kha. Kha kha Kristian te an hmuh dan tha em em mai kha a ni a, hetiang hian tunlai ringtute hi min la hmu reng em? En teh u, Kristian ho han in hmangaih zia hi tiin min la sawi thin em? A hun laia Rom mite rilru thlak thleng tir theitu kha Kristian ho in hmangaihna kha ni tlat si a. Hei hi keini pawhin kan tih theih a ni. Thil harsa a ni lova, kan tih theih lohna chhan chu amah Pathian tanpuina a kan tih loh vang chauh a ni thin. Keimah tun hriat atang pawh hian ka inchhut fo thin. Kum sawmruk chuang thu hrilhin rawn ka bawl tawh a, ram sawmnga chuangah thu ka sawi tawh a, ka lehkhabu pawh tawng sawmnga chuanga lehlin a ni tawh. Isua zirtirte kan ni tih hi khawvel kan hriattir em tih hi kan inzawh thin tur chu a ni. Kristian te han inhmangaih zia hi tih kan tawk tawh reng em? Rom khawvel danglamtu kha inhmangaih tawnna ringtute nuna an hmuh thin kha a ni a, keini pawhin kan ti ve thei reng a ni. Hmangaihna kan tih hian eng ang hmangaihna nge ni ang le? Kan rilru suk thlek mai hi ni tawh lova, Bible-in hmangaihna a tih hi chu mihring rilru suk thlek an phur leh phur lo lamah te innghat lova, thu kan awih duh leh duh loah a innghat thin a ni. Psalm 18 chang khatah Davidan engtin nge a sawi? Aw Lalpa, ka chakna, ka hmangaih a che. Davida hian thutlukna a siam a, heta hmangaihna a hman hi Hebrai tanga hmangaihna an hman tlanglawn tak ang kha ni lova, kan pum chhung chhul chhung atanga rawn chhuak keimahni pawhin kan thunun theih piah lam thuk daih ang hi a ni a. Davida hian chutiang hmangaihna chu ka hlan a che Lalpa a tihna ang a ni. Chhungril atanga hmangaihna lo chhuak mihringin an thunun theih piah lama hmangaihna inpumpekna zawng zawnga hmangaihna kha a ni. Chutiang hmangaihna chu i hlan ve tawh ngai em? Keimah a awm zawng zawng hian Lalpa ka hmangaih che kan ti ve tawh ngai em? Engpawh tih ngai se ka ti ang tihna thinlung atanga chhuak hmangaihna ang kha a ni. Thinlung hi bum hmang ber a ni a, ka thinlung hian min bum fo tih ka hria a, mahse ka thinlung chhungril tak hian ka hriat theih chinah Lalpa hmangaih tlat hi ka duh thin a ni. Chu chu ka thutlukna a innghat a ni a, ka phurna leh ka rilru sukthlek danglam mai maiah a innghat lo a, Ka thinlung zawng zawnga, ka rilru zawng zawnga, ka chakna zawng zawnga Lalpa hmangaih hi ka duh thlanna a ni. Ka tana a tih zawng zawng ka ngaihtuah hian ka tih theih awm chhun chu amah hmangaih hi a ni si a. Davida pawh hian Lalpa chu hmangaih thu a sawi a, thutlukna a siam a, chutih laiin Johana lehkha thawn pakhatna bungli chang sarih atanga 21 kan en chuan hmangaihna hi vawi 29 lai lam rikin a awm a, Pathian hian a ngai pawimawh hle a ni a tih theih awm e. Johana hian heta hmangaihna a rawn sawi hi kan thutlukna ah a innghat a. Johana lehkha thawn pakhatna bungli chang sarih leh chang riatah lo en ta ila, Duh tak te u, i inhmangaih tawn theuh ang u. Hmangaihna hi Pathian laka chhuak a ni si a. Mitin hmangaihna nei apiang Pathian hrin an ni tawh a, Pathian an hre bawk a. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni si a. Hei hi kan zavaia huap duhthlanna a ni a, inhmangaih tawn theuh ang u. Kan Kohhran member zawng zawng hi kan inhmangaih tawn theuh theih chuan a va ropui dawn em? Hmangaihna chu Pathian atanga chhuak. Hmangaihna nei chu Pathian hrin a ti a nih kha. Chutiang hmangaihna nei chu i hmu a nih chuan Pathian hrin a ni tihna a ni. Tin chutiang hmangaihna chu i lo nei lo a nih chuan i piang thar ngei em tih kha inzawt thin ang che. Kan doctrine kan inzirtir a, chhandamna chungchang pawh vawi duai lo kan sawi tawh thin. Chutiang chu kan infiahna tur chauh a ni lo. Kan intehna tur zawk chu Doctrine lam pawh ni lovin hmangaihna kan nei em tih hi a ni fo tur a ni. Hmangaihna nei apiang chu Pathian hrin an ni si a, Pathian hrin i ni ngei tih lantirtu chu hmangaihna i neih leh nei lova a hriat dawn a nih chu. Tichuan Petera lehkhathawn pakhatna bungkhat chang 22 leh hnih thum nen khan lo enkawp leh ta ila, Unaute u inhmangaih tak tak turin thutak zawma in thlarau in tih thianghlim tawh avangin thinlunga thahnem ngai takin in hmangaih tawn rawh u. Chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thu nung reng leh awm rengah chuan chi chhe thei lo laka piangthar in ni zawk si a. Engtin nge in thlarau in tih thianghlim kha thutak hriatna in em ni? Ni lo, thutak zawmin. Tih thianghlima awm in duh chuan thutak a awm reng a, thutak zawm reng kha a ni. Thutak zawma in thlarau in tih thianghlim tawh avangin a tih ang khan. Kan thlarau hian tih thianghlim a mamawh tih hi mi engzat hian nge hria ang ile? A nih leh engtin nge kan tih thianghlim ang kan tih chuan kan sawi tawh angin thutak zawma thutak a awm rengin a ni kan tih tawh kha. Thutaka. awm renga thutak zawm reng chu engvangin nge a ngaih kan tih chuan kan inhmangaih tawn theihna tur a ni. Kan unaute hi kan hmangaih reng thei em? Thinlung thianghlima inhmangaih reng tur chuan chi chhe thei lo Pathian thunung laka piangthar kan nih a ngai a ni. A nih leh engtin nge unaute hmangaih renga inhmangaih tawn renga kan awm thei ang kan tih chuan kawng khat a awm a. Chi chhe thei lo Pathian thununga kan awm renga chu chi chhe thei lo laka piangthar kan nih phawt chuan Kan ramah hian piangthar tia inchhal thei lo hi chu kan tlem khawp mai. Mahse chi chhe thei lo laka piang Pathian thununga awm reng hi chu kan tlem viau ang. Piangthar tak tak chu tlem te kan nei tihna a nih chu. Jakoba'n engtin nge hmangaihna sawi lo en ve leh ila, Jakoba bungkhat chang 25 leh bunghnih chang riatah. Amaherawh chu tu pawh dan famkim, zalenna dan hi bih a, chutianga awm renga ngaithla a, theihnghilh leh mai thintu ni lova zawm a, hnathawk fo thintu ni zawk chu, chu mi chu a thil tihah malsawmin a awm ang. Bunghnih chang riatah, Nimahsela Pathian lehkha thu, nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni, tih lal dan hi inzawm chuan inti tha e. He dan in a sawi, nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi dan chi hnih a ni a tih theih a, dan famkim a ni a, lal dan a ni bawk. Dan famkim a nih chhan chu amah hian dan dang zawng zawng kha tel vek a ni. Nangmah i inhmangaih anga i vengte i hmangaih a nih chuan dan zawng zawng kha i zawm vek tihna a ni. Dan famkim lal dan a ni a, lal dan a ni a, zalenna dan famkim a ni bawk. A awl a, a ril em em bawk a ni. Tumahin midang i hmangaihna kha an dal thei lo che. Midang hmangaih tura i rilru i siam fel a nih chuan tuman an dip dal thei lo che a. Eng ang pawhin i chanchin tha lo zawngin sawi mah se, tha lo deuhin i lakah lo khawsa pawh ni se, lo ti re thei viau cheu pawh ni se, hmangaih lo turin an ti lui thei lo che. A dik in ti em? A chhan chu zalenna dan famkim a ni miau va, engvangin nge dan famkim a ni kan tih chuan dan zawng zawng kha he dan hian a huam vek a ni. I vengte thinlung thianghlim taka i hmangaih a nih chuan thupek dang zawng zawng kha i zawm tel nghal tihna a ni. Zalenna dan dik tak chu a ni. He khawvelah hian midang i hmangaihna dal theitu mah an awm lo. Zalen i ni he dan zawm tur hian a tha ti rawh u. Tuman midang hmangaih lo tur hian min ti thei lo a ni. Chuvang chuan zalenna dan famkim a ni. Marka bungkhat chang 40, 41 leh 42 a thil thleng kha lo en ta ila. Tin a hnenah phar a lo kal a, I duh chuan mi ti thianghlim thei e, tiin a hmaah ṭhingṭhin a ngen chiam a. Tin ani chuan a lo khawngaih em em a, han ban a, a dek a, Ka duh e, lo thianghlim tawh ang che, ti a. Tichuan chawp leh chelin a phar chu lo reh ta nghal a, a lo thianghlim ta a. Hetah hian Isua khan a khawngaih em em thu kan hmu a. Psalm 80 a Davida hmangaihna sawi nen khan he changa Isua hmangaihna hi a inang a, chhungril atanga chhuak hmangaihna kha a ni. Kan thinlungah pawh ni lovin kan kawchhung atanga lo chhuak a ni. A chhungril atanga lo chhuak hmangaihna khan Isua pawh kha chettir a nih kha. Keimah ka inzawh fo thin chu engin nge min chettir thin tih hi a ni. Khawngaihna leh hmangaihna chhungril atanga lo chhuak dik tak hian nge ni a, ka tum ka hlenna te, ka hming thatna tur te leh ka lanmawina tur te chauh hi ni ang le tiin ka inzawt thin a ni. Tunlai kohhrana kan harsatna lian tak mai chu rawngbawlna a mimal lansarh duhna hi tam lutuk thin hi a ni. Kei pawh ka tel ve tho a. Philippi bunghnih chang khat leh chang hniah khan Paula'n a rawn sawi a. Chutichuan, Krista ah tanpuina reng reng te, hmangaih thlamuanna reng reng te, thlarau pawlna reng reng te, lainatna leh khawngaihna reng reng te awm chuan rilru hmun khata awmin, hmangaihna hmun khat neiin, inthuruala rilru hmun khata awmin ka lawmna ti famkim rawh u. Tunlai kohhrana rawngbawltu tam takah hi chuan mimal lansar duhna hi tam hle mai. Paula chuan hei hi ti tawp turin min duh a, mimal duh dan dah lal lutuk hian hmun a chang tur a ni lo. Enge kan dah hmasak tur chu ni ang le? Hmangaihna dik tak chu a ni. Kan rawngbawlna hi hmangaihna atanga kan hlen chhuah nge kan hming thana tur atana kan tih zawk thin? Inhmangaih tawn tur kan ni a, chu kan inhmangaihna atang chuan Pathian mite kan ni tih khawvel miten an hre dawn chauh a ni. Chu chu kan rawngbâwl chhan dik tak a ni a ngai. Pathian kan hmangaih avang leh Pathianin inhmangaih tawn tura min tih avangin Kan inhmangaih tawn em tih hi kan inzawh fo tur chu a ni. Ka nupui Ruth-in min boral san tak hnu khan hun harsa tak mai ka pal tlang chho a, mahse miin min lo hmangaih zia hi ka hriat phah ve thung a. Khawvel hmun hrang hrang atangin kohhran hrang hrangin tawrhpuina lehkha min rawn thawn a, thlamuanna leh tawngtai sakna ka dawng nasa a ni. Hetiang taka inhmangaihna hi khawvelah hian a lo la awm thei a ni maw tiin ka ngaihtuah hial a ni. Hmangaihtu leh duhsaktu ka ngah lutuk kha mak ka ti a, hmangaih harsa tak mai hi ka nih ka ring thin a, khang harsatna leh tawrhna zawng zawng khan min hriatchhuah tir thin a ni. Hmeichhe pakhatin thlamuanna lehkha thawn min rawn thawnah chuan Sam sawmriat palina kha min rawn kawh hmuh a, changahna ah chuan ka han en chuan tihian a lo inziak a, Nangmah a chakna nei mi chu a eng a thawl e, a thinlunga zaiawn panna lam lian te awm a chu. Isua khan khawvelah khan awmna hmun nghet a nei lo va, khawvelah khan khualzin mai a ni. Ṭahna ruam chu an zawhin tui hna awmna te an siam ṭhin a, a ni, ruah tui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh ṭhin. Ṭahna ruam hi Baka ruam a ni a, Hebrai ṭawnga ṭahna tihna a ni. Ṭahna ruam chu tui hnaah an siam ta a. Chu hmeichhe lehkha min rawn thawntu chuan tihian min hrilhfiah a, Ṭahna ruam chu i paltlang a nih pawhin i awm hmun khuarna tur a ni lo tih hria la. Tih lai tak chuan ka rilru a hneh lutuk a, ka chhiar chhunzawm hlei thei lo a. Darkar khat chhung chu chu Bible chang chu ka zir ta a, chu mi chang hmang chuan Lalpan ka thinlungah hna a thawk a ni. Ṭahna ruam chu an zawhin tui hna awmna te an siam ṭhin a, ruahtui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh ṭhin. Chutih lai tak chuan Lalpan keimahah tui hna a rawn siam ta niin ka hria a, kum sawmruk chuang rawng ka lo bawl tawh a, tawng hriat loh nen ka thei ang angin ka kal ve tawh thin a, mahse keimah a la thleng ngai lo chu rawn thleng tlat mai. Ka kaw chhungah tui hna a rawn siam a, chu tui hna chu hmangaihna tui hna a ni. Engtik lai mah a ka la tawn hriat ngai loh a ni a, Pathian hmangaihna ka hre tawh a, midang pawh ka hmangaih a, ka nupui fanau te pawh ka hmangaih em em thin. Mahse hei hi chu Derek Prince chhunga awm ngai lo a ni. Tui hna dang atanga lo chhuak, tui hna thar a ni tih ka hre chiang hle mai a, ka la tawn hriat ngai loh hmangaihna tui hna a ni a. Isua hmangaihna ka tawngpuina niin ka hria. Chu veleh chuan ka tawngtai ta nghal a, Pathian hnenah he tui hna hi tih bawlhhlawh a awm lo turin leh tih nuta a awm loh nan leh he tui hna hi a tawp loh nan ka tawngtai ta a. Pathianin a duh dan a rawn hmang mai turin ka tawngtai a ni. Thil ka hriat chhuah tak chu Chu tui hna chu Lalpan a rawn luan tir chuan Chu tui hna chu Lalpan a rawn luan tir chuan mi tam tak a hip khawm thin a, ka hnenah an lo kal a, an lo kalna chhan pawh an hre lo, mahse hiptu an nei tih an inhre thin a ni. Chu chuan lo kal khawm te chungah thuneihna min neih tir a, hman sual a hlauhawm em em mai thung a. A chhan chu chutianga ka hnena lo kal khawm te chu hmangaihna nasa lutuk avang khan mahni duh ang ang lo tih tir pawh ni ila an ti zel mai dawn si a, hei hi Pathianin kan laka a phut chu ni, inhmangaih tawn turin, ama hmangaihna anga inhmangaih turin a ni. Pathianin hmangaihna min pek erawh chu fahrah, hmeithai, rethei leh hnehchhiah te hmangaihna hi a ni a. Pathian khawngaihna leh zahngaihna vang liau liauin fahrah 12 lai ka enkawl a, chutiang chu kan Pathianin kan laka a phut hmangaihna chu a ni. Felna leh rinna te hi eng anga nasa pawhin sawi thin mah ila, min mamawhtute hnen thleng pha lo a nih chuan kan thusawi hian awmzia a nei thin lo a ni. Mamawhtu nei lo kan ni lova, kan tanpuina mamawh hi khawiah pawh an awm vek a ni. Kan hnen atangin an hla lo a, Hmangaihna mamawh em em hi kan bul velah hian an tam lutuk a ni. Fahrah te rethei, ngaihsak tu nei lo hi an awmna a hla ngai lo. Kan hmuh phakah an awm vek. Pathianin chung mite hmangaih tur chuan min nghak a ni. Hetianga Pathian hnathawh ka chunga a thlen hmain Virginia-ah mihang ho zingah thu ka sawi zawhin mihang pakhat ka hnenah lo kal a, Unaupa min tawngtai sak thei angem? a rawn ti a. Enge i duh ka ti a, nangmah anga hmangaihna dik tak atanga thusawi ve thei turin a ti a. Kei chuan a man pek a ngai asin ka ti a, a chhan chu a man ka pek nasat zia ka ngaihtuah a, reilo te a inngaihtuah a. Eng anga nasa pawhin a man pek ngai ni se ka duh tho a ni. A ti a. Chumi hnuah chuan ka tawngtai sak ta a, Pathianin a ngaihtuah chhunzawm ngei pawh ka ring a ni. Eng anga nasa in a man pek ngai pawh ni se, ka duh tho tho kan ti ve thei angem? Tui hna i chhung atanga rawn luang chhuakin Pathian thuneihna in a rawn hawn sak che i duh ve em? I thunun theih a ni dawn si lova, engtikah nge a rawn thawh ang tih lah i thu a ni si lova. Tawrhna kal tlang lova i neih theih loh tur hi a awm a. Paula tawngtaina Philippi bungthum a mi kha ropui ka ti thin khawp mai. A thihna anpui a thiin amah nen, a thawh lehna thil tih theihna nen, a tuarna te tawmpuina nen kan hriat theih nan. He chang ka chhiar apianga ka tawngtaina thin chu Lalpa hetiang hian ka sawi thei tak tak angem tih hi ka hre lo. I tuarna tawmpui hi ka thei tak tak angem ka chiang lo a ni ka ti thin a. Ka nihna dik tak nen Pathian ka pan tawp mai thin a ni. Chutah chuan ka lakah Pathian hi a dawh thei thin khawp mai, min nawr ngai lova, mahse ka hriat tak chu tawrhna kal tlang lova kan neih theih loh hi a awm a ni tih hi. Thil dang hmanga tih theih loh, tawrhna kal tlang chauha tih theih hi a awm a ni. Tui hnawhawmna turin hmun a buatsaih thin a ni. British Army-a tihluihna avanga ka ṭan laia ka hriat chian em em mai chu hun harsa an pal tlang ho a, mei alh karah, silai leng karah, trench khurah, thla lerah hrehawm an tuar za a, khawiah pawh awm se an tuar tlang a, tawrhna leh harsatna khan a ṭhui khawm a, inpumkhatna, inhmangaihtawnna midang in an neih ngai loh ang kha a pe ṭhin a ni. Hmun ralmuanga awm ten an neih ang ni lo in hmangaihna an karah a awm a, an inzawm nghet bik thin a ni. Chutiang chuan harsatna kan tawh hian Isua nen kan inpumkhat a, chu harsatna chuan pumkhatah min siam thin a ni. Chung tawrhna chuan Isua nen then hran theih lovin min siam thin a ni. Tawrhna chu lo thleng turin duh lo hle mah ila, kan inbuatsaih tho a ngai. Lo thleng tur chuan kan duh kher lo. Kan ngen ngai lo. Mahse tawrhna kal tlang lova Pathian hnen atanga kan dawn theih loh hi a awm thung a ni. Chu ṭahna ruam chu ka zawh a, Pathianin tui hna min pe thung a. Chu ṭahna ruamah chuan ka awm reng lo va. Vawiina ka ṭahna hi ka lu ngaihna vang a ni lo va, Pathian mite ka hmangaihna vang zawk a ni. Hetiang hi in duh ve em? Vanram kai lohna in kher lo a, mahse khawvela in awm chungin eng emaw neih loh in nei dawn a ni. Paula ang hian a thawh lehna thil tih theihna nen a tuarna te ṭawmpuina neih hi kan duh theuh em le? Chu tawrhna kaltlang chuan malsawmna eng emaw thil dang kaltlanga in dawn theih loh kha Lalpan in tan a dah a ni. Pathian hi chu mahnia inpuana inhriattir thin Pathian a ni a. Amah inhriattir hi a duh thin a ni. Mahse chung aia thuk zawk chu Lalpan duh a nei tih tun hnai hian ka hre ve chauh a ni. A lo pal tlang tawh ang kha min hriattir ve a duh a, a tawrhna ang kha hre ve turin min duh thin avangin ṭahna ruam hi min zawhtir ve thin a ni. Chu ṭahna ruam i thlen chuan midang aiin Pathian i hnaih hle a ni tih i hre thei ang a, chu chu a ni Pathianin a duh chu. Min tawrhtir ngawr ngawr hi a duh a ni lo va, a tawrhna ṭawmpui ve turin min duh zawk a ni. Kraws-a Isua tawrhna kha ni lo va, Kohhrana Isua tawrhna te hi a ni ka sawi zawk chu. Kohhran kal hmang dik lo avang hian Isua hi kan tih lungngaih fo inring ve thin em? Kohhran kan sawisel a, kan dem a, kan kawh rawn huai huai thin. Kei pawh hi chutianga ti nasa thei ber tur zinga mi chu ka ni ve hial ang. Mahse kha kha Lalpan a nghah chu ni lo. A mo la ni mai tur te, a hmangaih tak te laka a rilru put hi kan tawmpui ve em tih zawk hi a hriat duh chu ni. Ka tawrhna hi tlep talin min tawrhpui ve thei angem tiin min zawt zawk a ni. Chu chu tui thuk lai ber inthlenna tur chu a ni a. Kohhran mi nih mai te, sakhaw mi nih mai te hi duh tawk lovin, Lalpa chu tui hna chu keimahah rawn siam ve rawh tiin kan dil thei em? Chu ṭahna ruam, chu tawrhna hmun chu kan ṭawmpui ve thei dawn em le? Ṭahna ruam chu an zawhin tui hna awmna te chu an siam ṭhin a, a ni, ruah tui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh ṭhin. Heta ruahtui a rawn hman hi ruah hnuhnung, Thlarau Thianghlim ruah rawn sur tur nen khan a in ang a. Chu ruah hnuhnung chu hmun tinah a tla lovang a, hmun hniam apiangin chu ruah chu an dawng hnem thung dawn a ni. A chhan chu Thlarau Thianghlim a lo thlen hian mi inngaitlawm ten a malsawmna an dawng nasa ber thin a ni. Lalpa heta hi ka awm, min rawn luah khat rawh tia luah khat tur nei thuk apiangin chu ruahtui chu an dawng hnem dawn a ni. Chutiang tur chuan i inbuatsaih em? Lalpa, Kraws-ah ka tan i tawrhna avangin lawmthu ka hrilh che. Hmangaihna tawp nei lovin nang chuan min hmangaih a, i hmangaihna chuan i lamah min hip hnai thin a. Tichuan Lalpa, tunah hian nangmah hriat chian che a, i thawh lehna thil tih theihna leh i tawrhna tawmpui turin min siam la, ka nun hian a hma zawng aia nangmah hnaih che a, nangmah nena kan inpumkhat theih nan. Lalpa, engmah dah then nei lovin i hnenah ka nihna zawng zawngin ka rawn inhlan e. Ka nih ang ang hian min lo pawm la, i ropuina turin min hmang ang che. Isua hmingin ka dil e. Amen.